Gemma Heister hi nula kumsumni pasari upani in September ni sompathum kumsang khazakwa somriat pani khan rugby Warwickshire England apianga an unaw pathum zinga ano pangber ania an unaw zinga ukpa berchu mechani in ahming chu Nikki ania a ucha hi mipani in ahming chu nerani Gemma chu apiana changa thlaingma za nu chuan a uti anglo takin a khosak zia chu adanglam ta hle maya a dan danglam lutuk chu anu chuan Gemma chu engemaw har satna a taksa emo ari rulama thlatin a sheta a ti chuan doctor apan puita ani nimasela doctor tamtak an ron nu po in Gemma chuan engnat na le har satna nge anei doctor te chuan an she thei chuang lawa an doctor ron te chuan engemaw har satna chu Gemma in anei nge ani ti chu an sia a nimasela engchiange ani an she thei lawani doctor pakhatin Gemma chu autistic spectrum nei angina soya nimasela doctor dang an ron le chuan anilove thil dang zo kalom alauti sakle zel boxia chumi awang chuan Gemma natna chu engche ange ani sia thei ani talawani Gemma chuan enkol na chapo adon lo pha a musit le nui so te chu a chente zinga chuan a to pha fawani skula po chuan arwal puiten fiam thu tho nan tak an man pha boka Gemma nu le pa te chuan an fanu chu an ngai to tak zeta wangin alen nu thlengin doctor zani velai chu an ron sakmanani kumsom pali ani chuan Gemma chu special school pakhat no pangril ru le taksalama fello na nei te kalna hmuna chuan kalve turati anita a Gemma chuan a school kalna thar chu nuam ati ve hleya ama angthawa har satna nei te kalna hmun ani awangin hanin nui so chuang tur anom lo bok nen Gemma po in ma ason chakhle bokani a school kalna thara chuan Gemma po in chian thar a bes ni mai tur chu atong ta a chian thar akom ngei hing chu keitania school a po chuan an pani te tlong po in an hlim ve chin hle ani ani na po ani len po fawa bedroom a te chuan late play in an lam dun na sa ve chin hleya an chian dun chuan an hlim dun chin hle ani Gemma uniki chuan Gemma I kumsom pakhat leka upa ani chuan fa anei to boka Gemma chu kumsom pakhat ani in nute I ani to ti na ani Gemma le awa nu te po chu unaw chiandun angmain anin kom china Gemma po in angai na hle ani an kalna apia nga awa nu nen chuan anin zui kwa reng china Gemma chu kumsom pani sompathum ani achang chuan achang thailo chana fitli le in che som pakhat ba ka sang a chan bel thei ta reng reng lo mai ani chu mai ba ka ari na apun bel na sa hle boka Gemma taksa a danglam na umawang chuan Gemma nu chuan a fanu chu doctor apan pui le ta a hemi chum hian doctor chuan heti hian alauti sakle ta ani doctor chuan Gemma chankin le ari na pungwak mai chu menopause wangani e alauti saka chumi omza chu Gemma chuan chan thi anei to lo wangle ataksa chu han chan bel thei ani to lo wangani e alauti saka Gemma nu chuan sha thiam harsa ati takzeta menopause te chu puitling me chhia kumsomli emo kumsomli panga pelchin chawa a chin sia doctor thosoi chu pom thiam harsa ati takzeta ni kumsom pakwa atlin chuan Gemma chu residential college pakhat west roma chuan akal veta a he college a akal nu hian a chungte laka changin avoi khatna atan a omshang veta ani Gemma college kalna thar chu ama anga har satna nei te tan ani shimshima wangin Gemma chungte point an ngai to arwar walin an ngai acha thokhat wiawani college akal nu hian Gemma chuan thil tam tak azir thara mani eile in insiam sakte mani chena room ti faite chu azir thiam ve to ani kumni chungzet mai aum nu chuan ma ason ema wangin Gemma chu college ho to lam chuan kumkhat zirbel theina offer an siam sakta a nimasela Gemma chuan college offer chu nolin an khwa Warwickshire lama alet le ta ani Warwickshire alet le no hian Gemma chu achungte bula acheng to lova ama a in enkol ziradu awangin mani in apartment alwa veya Gemma apartment lo hi sarkar lamin an sponsor bok ni ya shiatani Gemma apartment building a hian mi chang chang an chenga ama angthawa enkol na dong sarkarina a enthak le an thi thaite ani hloma a chen chu criminal ania miswal insiam thatum sarkarina a enthak hopo anum nualani
achung te chuan jemai chu ama a in enkol thei to awangin an ngai to em chan lova nima sela ama a inalwa nu relo te a chuan jemai chu a thalo chhole ta a chena in te chu ti fana chang a shelo le chan ta anun chu ano panlai angcha in a boy chhole ta ani ai tur tak ngel po a boy pui le thei talawa apartment chunga chuan bol hlo chu a om nur maya kalna tur tak ngel po omlo khopin nom nok chu adar noi maya ni jemai chu anun hluya alet le ti achung de chuan an she reng lo maya chu mai ba ka apartment lo chu sarkari na ain kol to lo wangin in lo man po apelo char hi alo ni ya achung de chuan an shat pui me alawani jemai chuan achung te bula a khosak dan chungchang chu a ze veka nimasela achung te bula a zep lo pakhat chu a thian thar ton chungchang ani a chanchin chu a soina sachin emawangin jemai chung te po chuan jemai chanu thar chu mu hun an ngak hlel ve hle ani jemai chanu thar chu shantel botani ya a chanu hi jemai ain anau pangda ya anin ton hian jemai chu kumsom ni pasari upa ani towa a chanu shantel ero chu kumsom ni pakhat leka upa ani an chian dun chuan an nun an chen ve hle maya klapa te kalin an vain the chil ve china papa te chuan kalin zuan in dun bok china anin kum nu re lo te a chuan shantel chuan jemai chu a chian dang te nen ain mel sha tir ve ta an chian ho chu paruk lai an lo ni ve ta jemai point a chian thar te chu angai na in a hlimpui veu bokani jemai nun chu akal tluang ve hle maya nimasela kumsang ni som ni pui hun lai vel chuan thil engkim alo danglam zota ani august ni kwa kumsang ni soma chuan rugby kho police te chuan phone call an dong ta police te ron phone tu hi bipa ania zingdar nga vela chuan rel kong ro san to miten exer an lakna thina chuan exer la in akal veya sutia konga akal lai chuan kong sira hnim zinga chuan thil engemo a muta a thil mu chu nai taka awa en chiang lem lawa nimasela mishing ke ani ngei ti chu a she theiani mishing ruang ani arina wangin akal nai ngam mai lawa police asia tir ngal top mai ani police ta chuan an call don bo zui ngalin anwa en fia ta an han en fia chuan mishing ruang nge alo niya sarwak vekin alo ombokani ruang chu police ten an mu rualin tual tha na ani ti an sha chiang hleya amaya te chuan liam le duk atam lutuka adum vek lo chau ani anti bok ahna ru te chu atliak chiang hle maya amaya te chuan phekhok tha alang kwaw mai boka chumi omzia chu natakara emo to shepani ti a chiang hle ani ataksa te chu a hliamna sat emawangin police te chuan dim lo tak maya ngai sakle soi sakani ti en mai puin an she thaya ti chuan ruang chu tunge ani ti relo te an she ngal bokani ruang chu kumsom ni basari mi jema hai tari ngei mai ani ti an fin fia ta a thi chandik tak po chu shat ngalania jemai thi chandik tak chu ama thi sen ngei mai a hak wangania a chan chu a maya a hliam tor zawzai baka a hnar ru tlak no bawang chuan thi sen tam tak a haka a thi ta ani jemai chung te chu police chuan an fanu boral thu an shatir ve ngala an thu sha chuan a chhongin tor thiam harsa anti tak zetani jemai uniki phei chuan atwar le zwala a chan chu jemai boral ma deuh lokhan jemai nen anin huthiam lo dewani ome anin carbon po an soifel ma a nawin a boral santa mai chu nikiril ru ana tak zeta jemai ruang chu nikele jemai nu te chuan an enfia ngal boka jemai u nela ve thung chu a u naw nu hliamna satak twar nun na nei to lo le ngal chu a mu ngam lo thu asoya pathologist chuan jemai samte chu zirchan turin an lo zat kong to boka jemai chung te chuan an fanu le an u naw nu ruang an mu dan chura thla kan ti in tur thiam harsa anti tak zatani police te chuan nu chuina an chan don ta an nu chui an chan ma hovin police te chuan rin hlel an nei ngala chungan rin hlel te chu shen talile a chian dang te kha an ni jemai te chian hau chu jemai tiam lovin panga an ni ya kumsom ni pakhat mi shen talibel pa kumsom pakomi daniel news te an ni ya kumsom pariat mi jessica le abial pa joe boyar te an ni bok apanga na chuan kumsom ni pakomi duncan edward ani shental chu an chen hauzinga chuan jemai tiam lovin a upa berania
an hau tu nu angmain a thu po an zom thin ani chumi wang chuan police te point shentel chu chuima sakle zerjan bi ka tan an tia nimasela police te chuan shentel chu suspect ani ti shatir an du lova station lama zona zo tur poin an kautalawa an en thata zokani shenteli chenna apartment a CCTV footage te po chu police te chuan enan tumta a footage police ten an en hu chuan an rin hle sa ange yin thil an sheta ani footage a chuan jemai ruang an charma che azana chuan shenteli te chan haule jemai te chu apartment kuta chuan an kallai alang ta ko maya footage chenga alandan chuan jemai apartment lampanin an kal ni inalang ti chuan jemai apartment panakonga CCTV footage omte chu an en le ta a nimasela footage chu ko thler tina chuan a velo wangin kongchan vevel chawa chuan jemai le a chen te hau kallai chu mu tura oma nimasela darkar khatle a chan vevela chuan CCTV footage a chuan an ron lang le ta hlau maya kong ngai abuk chuan an chen hau chu an ron let le ta ani nimasela an ron let le nu chuan jemai a ve ta hau lo mai ti chuan police chuan ngai dan an siam ta a jemai chen panga te chu suspect an ni ta ani police chuan jemai chung te chu a chen kom te chungchang chu engemotal shet be se yin zona an wazot le ta a jemai chung te chuan police te chu an thu shet ang an shila shentalin jemai a control zate shendali chu a boss angmaya a kom thu an soya chu mai baka jema in sarkar en kolna sumkar tina adon chin chu shentali emo an chanzinga pakhatal chuan poisa chu an lak chwa pui bok chin ani ome shentali chu akal pui ngun tu ber ani boka jemai poisa don chu shentali chuan zule nan te a mantir bok chin ani eitur le an veiwa na sen sau zong zong te chu jemai an tumtir vek chin bok ani jemai chu aboral ta ka wangin jemai apartment chu achung te chuan an watlo ta a jemai apartment an vathen chuan anrin law ang takin alo nok noi maya chumai baka jemai bungrua engemozat a omlo thi an sheboka apartment chen oma chengte chuan heti hian an soibok jemai apartment chu zule drugs ri nan tak an man chin thu an soya shentel le a chen te hau chuan zule drugs chu jemai apartment a chuan an ron roi chin hi alo niya chumai baka heroin thuruk nan jemai apartment chu an mangbok chin ani jemai chungte chuan jemai chen te hau khosak dan an sia chwa chuan an fanu chunga khan engthil che ange an tiang ti in an ngai to na akal thui hle maya shentel le a chen te hau chuan criminal record an lo nei deuh vek boka police kota thlengche a silo poi khoi tam tak an nei hlomani jemai chu a chen te hau chuan thilte an ruk tir chin bokani police ta chuan jemai boral mani ni lem ta zana an chen haulen chhona CCTV footage an hu fu hlau mai boka footage a chuan shentalin jemai ding hle hle lai chu dimlo takin a pota kong hnuai lama a shwai dai lai te an huwa chutia jemai dimlo tak maya shentalin apot nok nok lai te chuan an chen te dang hau chuan an lo nui vel mai mai ani hetia jemai shentalin ati na chan niya an soi chu bara an lu donin jemai chuan fiam thu a thowa security pabula chuan shental chu lutir ve su alenau panglutuk kum ala tling lawania ti in fiam thu a thowa a fiam thu tho chu security chuan alo la thu takhlo mai box sia security chuan an chen ho chu bara lu a phal talawani ti chuan shental chu a thin rim ta ni in an soyani hethil thlen nu atuka chuan jemai chuan a chian nu chu kolin apartment na a bag a theikhel thu a shila shental chuan ina ni lengin ka umdona idu du huna iran lammai donia ti in alo changa ti chuan jemai chu a bag lam torin shentali apartment a chuan akal ta ani CCTV footage mangin jemai chu police ten aboral zang khan shentali apartment a akal ngei ti an fin fia thei boka chu mai baka an text message a anin biak vel na achangin jemai chu shentali apartment a ale nge yani ti a sha thei bokani police ta chuan suspected chu en thlak ringo chu an du tok talawa ti chuan thuzot fia torin station lama an lata ani police ten zona an zo don chuan jemai chen panga te chuan an chanu rong taka tha ani chu mak an ti melo hleya chu mai baka an chanu an chan chu anui mel lem lawa an tuar lauti a sha thlia hlia ani hetia zona an zo vela hian police te chuan shendali apartment te chu an fia turin an kalboka
police chuan Shantali apartment chung an han enfianak chuan thisen engemozat farna nu ma an mu chuak ta a thisen chu lepa test nei tura thon ngalania hun reilotea test result po ron chuak ngalin thisen chu kumsom ni pasari mi jema I thisen nge yani ti an fin fia zui boka police chuan jemai chu apartment chunga po chuan an soi sangei ti an che thei ta phut maya CCTV footage a khan Shantali apartment atanga a chante honen an cho alai alan tla tawangin apartment a chuan jemai chu an that lauti chu a chiang sa a police chuan Shantali apartment a jemai thisen an mu chu evidence mangin Shantali le a chante ho chu an han dop ta a evidence po kan nei to thil thlen dan chu soimai ro u tia an han ve kwal nu chuan police ten thudik chu an she thei ta ani Shantal le a chante ho chuan jemai chu Shantali apartment a chuan an soi sa shepa jemai chu an hneka an khik boka banga alu le mai te po chu an tau tir chor bokani jemai cell phone battery chu an phoi sak boka ti chuan toilet a chuan a cell phone chu an flash saka Joe Boyer le Duncan Edward te chu beer umruaka zungin an zun chu jemai anin lui tir boka apartment chunga an soi sak shep nu chuan jemai chu apartment na an thla ho tur thu an shilta a jemai point a chante thu soi chu a oi ve maya a chante chuan an soi sa to don lo ni anga yin thamwang takin apartment lampan chuan a chante chu a zui ve ta top mai ani nimasela apartment na shwai ho anekin jemai chu konglaka re kongro san to omna lama chuan an pen koipui ta dai maya arwang an charna mun ngeya chuan Shantal le a chante chuan an soi sa shepa jemai chu alu bol hlo dana sarangin an tuam saka ti chuan dim doina omme lovin kut an thak le ta ani an hneka an pet boka an to vak vaka chu mai baka a thomno in belte chu an phel tir vek boka an soi sakna sat emowang chuan jema in ama thesen ngei mai chu hakin aboral ta ani miswal panga te chuan jemai thomno chula in halan tum bokani ome jema I an tha hnuwa an hole chuan mi an thati rin har sa takani CCTV footage a chuan an holam konga chuan Shantal le abial pa te chu in kai realin hlim takin an kute thenin an kal ho velani chu ti chuan atopa topa chuan miswal panga te chu jema I tha thuwa murder charge or tir ni in man an ni ta a kumsang ni som pakhat junioriat khan hengwi panga te hian trial ma saber an ma chhon ta a an trial ma saber hian karet lai mai a o bokani trial a chuan miswal panga te chuan an thiam lo na an shet lo thu an la soi piap piap mai boka trial nei ani zwa chuan heti hian thu top siam alo ni ta ani Jessica le Duncan Edward chu rorel na nei ani hian kumsom pakwale ka upa an ni awangin an chunga khongai na lan tirania murder charge or tir an ni lovani tol thana a innam hloi ve ang chowa shemna pe kan nia Jessica chu kumsom pathum lung intang turati ni in Duncan Edward chu kumsom panga lung intang turati ani ve bok an chandang pathum te ero courtin murder charge or tir ta vek thunga an pathum chuan dam chung lung intang turati an ni boka Shantal chu parole chhuak tur po in atlem bera kumsom ni pakhatal jela hun amana ngai don ani Daniel po atlem bera kumsom ni chung lung intang turati ani boka Joe Boyer po atlem bera kumsom paruktal perola chhuak tur po in jela hun amana ngai don ani rolban lo poi soi lo mangchang kaya achunga nunrong taka chetu miswal panga te chu an phu tok shemna courtin apeta ani